kan bo voin chu luya kalangu tin kan thian ho zinga kan ho tu ber ming thanga chuan a ron tia keni ho la chu kan lo phurna samai kan thian ho hi mi panga kan nia mi pa pathum le meichhia pahnih kan ni kei hi thanglue kan nia ka thian te chu ming thanga sat bunga thangroli le lal awi te han nia kan panga chuan tuk thuanei khamlama luikal tur chuan in thurwalin kanin lam theu chu kan panta ni tuk thuan kan bar phel hnuwa chuan kanin nga khomna tur hmun lam chu kan panta di adi ahloma kan thlen kim hnuwa chuan kalzai kan rel ta ni kan lui kalna tur hi kan kho chhak lam lui ser si lui ania lui lian em ni lo ma se chakai le ngate an kai ve phian zela kan phur tlang hle hlom to ni a lui hi a hlat em lo wangin nauril tram hun vela chuan kan va thlenga lia chuan kan cheng ma sa te te a lia kan han lut ta chu mak tak mai hian kan ke a hian tuimoni hian aron pot le thina kanin puton seka ma se tu main kani kan ti der si lo atopa phei chuan chuli chu kan tri tlang te dewani che kan yang chu kan chuak ta diaka kan thuam hno te kan hak fel hnuwa chuan luimong lampana kalzai kan rel ta ni kan du hmun tak kan thlen chuan chho zong chakai chu kan khor chho tran ta kan man ve nual to thangroli chuan arila tram thu ron soya lungpui lian taka chuan thuin cho kan fak ta kanei puar chu kan thutlanga fiam thu te soya kan lui ho dar dar lai chuan kan pia de ulok lui kuang kai det pia chuan sakhi no te hi sui noka lo tang reng mai man tumin kan tlan phei nga la kan va thlenga a ke chu alo la leng bat bat mai sui chuan phuar ma sain atan nok chu kan ti fai sakta ni ti chuan chakai po manzui to lova ho mai kan tuma ma se thil maklu tu ka thleng tatlat mai le lui bul mai om nia kanin riat lai chuan mak tak main kan bul hnaya chuan lui reng reng chu alo om to lova chu mai ba ka tuna kanom naram hi khoilai nge ni kan hreta hau lo mai le kan kal thui wak pon kan hre si lova lui om na lam nia kan hreta chuan kalin kanin zui pheya chaw na pa kan kal hnu po in lui reng reng kan po thei ta de lo mai ni chu ming thang a chuan chol photila ngai tua thale hlom tiangu ati chuan kan chol ta hloma kan thut chol lai chuan sakhino te kan man chu aran nui chuak ta hok hok maya kan ding chuak rang hlom khop mai makti tak chuan kan en renga aron nui lea chu ta le nula le tlangwal mel tha le pian thiam em mai pahni hi kan bula chuan ron kalin sakhi kan phuar chu an phela sakhi chu atlanta dai mai bok makti tak chuan kan lo en renga tlangwal chuan lo tur kan ni love local ro in chaw to om sia in ril te tram to ang te in min hruai ta ni kan zui ve ta top maya tlangwal chuan ma hruain nula chuan hnunga ron dola thui fe kan kal hnuwa chuan pu pakhata chuan min lu puya sailhum tiat vel thilmum himin peya kanei ta ni a thlum tui kher maya chumi kan e zowa chuan mu hil turin min tia kan mu hil ta hlomani launa chang po kan hrehlom lova kan har le chuan khuwa chu alo thim vek to kan puk la chu arim chhein awi thang hur maya ming thanga chuan ti teu I chuak wat tengu hatia kan chuak ta ni kalna tu lampo hrelo chuan ming thangan min hruaina lama chuan kan kal ve zela a thim box sia kan tlule thin chu tianga kan kal lai chuan ila pahni hi min tok zong in an ron kala an ron eng phet phet ni mai hian ka hria kan lo thli renga kongin boem ni tim ran zota chhana chang po kan hre chuang lo local ro kan hruai hoang cheu han tia kan zui lok du lova chuti lai tak chuan kan hnung lama hian thori huam huam hi kan hria kan le hoi chu voin lama min hruai tu tlangwal kha lo nia thinrim mengsen room chung hian khami te kha katan ni kha haron tia nula pakha jok chuan iruk bo te hi mihring an ni hi tin an lo changa chuta chi chuan kan bula om te chu mihring an ni lo ti kan hre thiam ta chawani chuta le tlangwal chuna hmel ron thlakin palian puya changa
a ngau chu a sei vunga mulanga em bok ram hnuai ngor dur khop chuna auta chu vele ming thanga chuan mula chhara chu pa chu awa vota ni chumi rual chu nula jinga pakhat jok chu rang takaron dok phein chu pa chu aron su thlu tok maya chu pa chu ama ai maring khan aroma chu ta le ram huai palian pui pahni anon lang ve le a an room ta hum mai le nula chuan tlan ro hatia kan tlan ta ngala nula te chuan min kaya min thlo pui ta ni ram huai ho chuan kan ke aron manin min pot thla ram huai nichina ming thanga buak pa chu ron thowin ming thanga chu a shoka se saka thisen chu a chik ta zoi mai ming thanga po chu a tlu zoi nuk mai bok ka hlau lu tuk chu kalu chu hai ngoi mai le kalu le ka so chor chu ka hria abak chu hriat ka nei to lo ka har le chuan thingkung zar lian em mai a hian ka lo oma tlangwal mel thatak pahnih hi min ma chhan zong hian lo thun mi lo en kar mai le ka mu chi a chu ka khor ngal char maya nelom taka min nui varin min hlau su suali chualo phot chuan engtin ma kan ti ve lawang che han tia ka thian te kha khoe nge anom ka ti chuan an thivek to tin pakhat jok chun min lo changa ka trap ta zoi mai kanu le pa bula ka hodu ka ti chuan in khuwa chu heta tang hi chuna hla to lutuk kan bula omla keimani anga kan siamang chenga ti chuan kan lalpa hnena kan hruayang chenga ro pui takalom lui niang ma se tlan chhuai tu mani vai chuan I thian te ang khan kan ti hlum nga lang che han tia ka trap ringam to lawa ka khor ngot mai ni heta hian lo omla thil ti tur kan neya kan zo ve le kan lo kir le anga ei tur po kan lo ken don che nia ti min kal san ta ni kaum na thing hnuai chu kanena lengkir panga mong lian tak mai kunga hian kalo omalo ni asan dan zia chorap thak takani he thingkunga tangpo hian chuk thei te reng po ni la khama tang chuan ka chuk thei chuang lawang beidong em in ka trap ta zoi maya zan lama thil thengte ka ngai tua ka thian te chu ka nga in kanin lama ho ka chak ema kamu chu ran chuak riai in kamu hil zui ta ni kamala hian thil sa mai hiam ran depa kameng diara karai saphai lian le solem mai hian kamal te chen ngut chu alo muam to ni chu ka hlau tuk chu ka saparak ta chiam maya in tlo chua ka tuma a nget tul mai boxia karil ru chuan min puitu tur chu ka zong ruai ani ma se tran puitu auto reng chu hanom si lawa ka beidong lutuk chu saphai min muam na en chung chuan ka trap ta top maya ka kianga tlangwa lo reng te kha ka ngai tu kira annui ver mel le an ngai nat omna te kha ka hre chuaka kau min pui teu ka tia ka mit chu ka ching wang bok rang takhin an lo langa pakhat jok chuan ka zakaron manin pakhat chuan saphai chu a meilama tangna phita ni khama chuan saphai chu a pai thla ta nga la ka thohok thei min nui vara in lo thleng man lawang ti khalau hle mai ka ti chuan pakhat jok chuan kau tiamin kau kha kan hre renga lo ma tia mishing te aya chakbi kan ni zia ka hmu chuan an mani ang ni chak ve na chuan min hne ta ni ti chuan an bula chuan thanglue ka niya nang ni hi enge in hming ni vele ka tia alian deuh jok chuan kei hi singama ka niya kanau hi si huaya ni hi ha tia anei turon kente chumin peya tuite takin ka eta ni chumi chin chu nel chho ve hretin kanin kom khom ve zela anram wana te min hruai nan ti dan te min zirtira kanom na po son to in kham panga puk lian thataka kanin son to a an mani yang kani ma chu an khuwa chuan kom thei don lowa an mani yang kani ve leya an kholal chuan ro pui taka milom lu tur thomin hril bok hunakala keipon ma ka son chho ve zela si huaya po ka tiat ve reng to mai ka melom dani ro ka hre hau lowa kau te chuan I mela tha apa shak bok mei chetan chuan zoltla khopa mel tha ini min ti thina chiang lo roi chuan tuya hian ka in mu thina ka in thlir dau thin tum khat chu kau singama chuan
thang luai hei le tuna chuan i lo pui tling ve ta reng maya kan sapel dan zong zong eng kimi hrevek to boka thil ti theina kan pe chenga en chin nan che tun tum chu sa kan pel howang atita ka phur hle maya ikut kha mino pero le hatia ka kut ka pek chona mita chinga enga mo hi chama amita men le chun ka kut chu ka ena chin chiana mak tak mai hi lo om reng mai an kut chu ka ena an ni po lo om ve ve a ama khan ka mungai si lo mak chu ka ti ve khop mai singa ma chuan ama kha chuan thil ti theina nei lova i mu ve thei lowang kha kha ikuta aum chung chuan ne mai thei ni lowang min tia nui varvarin si huaya chuan hole iram chuak angule hati chuan kanin zui chuak ta ni mualian tak tak te chu kan zuan khuma anuam ka ti hle maya ka au roi mai bok si huaya chuan khatiangai rak wak te chuan kan sapel tur hi iti tlan zel dona sin aron ti chuan ka ngoi ta mak maya puk pakhata lutin feisei tak tak chu kan la kan chuak le ta ni anin kara chuan ka kala mual pakhat kan chuan chua le chuan van lam hoi hian an au taru maya ka phuzok nge chu vele sangal lian em mai hiron dok chuak thut maya kan zuang kang ngal zat bok lo zuang kang lovela chuan a ngau hriam tak khan miron tai thler nge yang le boruwa ka chuan innam tonin ngal phusen hual zong chuan lung thuang hian kanom sanga chuta le singama chu ron dok thutin ngal phusen chu a feiken chuna chhun tlum pok maya phole ngalina tolsona chutia ama vitu lam hoya ngal phusen a in siam rem chi chu si huai chu ron dok pheve ngalin awa vitle tapok maya ngal phusen chu thinrim taka tre ruin si huai lam chu hoya rang taka vadok pheve ngalin ajak dwa chuan ka chhun tlum ve tapok mai le kalamaron hoi chuan tlan chedu lovin ka phei chu ka phoi zok maya zuang kang vakina chaldara chuan ka chhun tlum thoi mai le kau te pahni po chuan anak le lama chuan ron vit lein atal buan lai chu amula chuan ka thama leiden nan ka mangta ni a hok dota anar tang chun thi sen ran chuakina zal tari re maya kau ta chuan ron nui var mai i chuan rangin ni huai sen hle mai tin si huai chuan ka dara ron beng thak bok kalom ve hle maya sa hi honila zanin chu kanram chua hlotlina lo mango tin singama chuan hona rota kan puk lampan chuan kan hole ta ni zana chuan sanghal sa chu ein kan hlimtlang hle maya atu karam chua dan turte kan soi ho le a kan hlimtlang khop mai kaute chuan ka tuan ranzia le ka kutlhak na zia te chu soin min fak olo boka keipo kanui then tha reng mai ni zana chuan titeu lasi in bualai bi thlangu si huai chuna ron tia enge chu ka ti chuan mel thata kan niringo ta ti chuan ka phur nga hle maya singama chuan lasi te nen hian mel ma kan nia an mu tu le an hria turin thom chua hlek lo tur mei chia ania wang hian zuam ngot chi ani lowa thil ti theina tam tak ke ni ang thwa nei ven ni ti hria tura tia kan kalta ni nula omoi tak mai nui ri har thom kan hria chuan thom dim takin khama chuan kan pakaya luilam kan juk en chule kau te khan an mel thatna kha milo hril thadu lo mai zokani janthim hnuaya chuan an hun chu a eng pheta an mel thatna chuan lui kuang chu a en chuak vek hialin ka hria lasinula pathum chu tianga ruak ngal ngata anin bual chu munom tak hi ni ringot mai an kum kareng kim mai chu amoina eng pha tu vek maya an zinga ano pangber ni om tak chu an nuai vela munom ti taka kan thlir dau lai chuan si huai chuan kha ichil thi thlaudon ang phuau su aron tia kanui ri hup mai chu vele lasi te chu ron hoi chawin singama chuan kalang atia kan puk lampan chuan kan phei ta ngala kan pu kan thlen chuan si huai chuan za em mai hian min nuya lasinulai momeu chuan ichilem na chang poi hredon hleinem min tia kan nui dar hlom thom chu chhualo wilang chuan anom na thlengin kan zuanga kan rumai tur ati chuan an ruk themi kalo ti wata
an nui dun hok mai hre thiam lo fe hian keina an nui la chu azatul tul mai le nga la ni a chan po hre lo chuan kanui ve taringot maya nakina chuan singama chuan lasinula te hi mel thaviau ma se kan mel ma an nia tin an ni point min du lo bok ma se kha an zuna i wai ngal der ani kha min ti chuan zalo deuh hian kanuya nangma khan mihring ni na tam takaloma khai mihring ni na kha lom lasi te hian rem changa lain an zuna an wai tir thei che ni an tia mak chu ka ti tul tul mai singama chuan soizom lein mihring pui pasal tha tak tak te mit hmua in lanin anin ngai zon tir thina ti chuan bumin keini ho do tur hian min ti thina an pui tur thu te han rila ma se mihring te tan chuan hnerul kan ni lova chu rem changa lain la si te chuan keimani omna an ron tira min tha theinan cho cha mihring te hian an hmang thin chawani ati chuan lasinula mel tha tak tak te chu ka hota hle maya kami thlanun le po hian lasi jinga no pangbik an duat melem emnu kha chu ka ho phal tlat lo mai le si huaya chuan vungvunga che miron ti chuan kanui sak mai singama chuan naktu karam chhuwa le kan ngai kha muha damila naktu ka kan hlotin le chuan kan khuwa kan hruai to ang che min tia kan muha dam ta ni jing khuwa lo wara sangal sa chu kan nei leya aru te chu se somin a thing te chu kan se sor chuaka mihring in fu kan fe bang mai hian aru chu kan fe pani ber mai tuk chuan kan ei zawa chuan kan in siama a mani lama kan kalona lam rama chuan kan chuak ve ta tun tum chu mun zol nuam tak thingero lian pui din ngir khup na kan kal ve thunga van lam hoin kan aw le ta ruaya chu vele keite than kin to hi aron tlan chuak tanul mai le kan pathum chuan kan tlan ko kal zia ya keite po chuan tingai na vak chu hrelo nge a hoi kwal zak mai bok ding thutin a mai fai tak mai a chuan singama chuan aba ben saka bena tum ve chi chu si huwa chuan a meya po sakin a pai ver nok mai kan tlan koi le zak maya singama chuan a mai a chuan aba ben sak le ta keite thinrim po ain ro sana sa to maya ke chu miron en bingin miron zuana tuma chuti lai tak chuan singama chuan ami hmora bok chuan potin a pai vir le tanuk mai le aron thole chi achu a mai fai a chuan ka ba ben saka katlan son tur chu ka chona aron ham man tlat mai le si huya chuan khayo tin ron beng heras maya katlan lai chu ding chatin kawadok phei puat maya si huai lama hoi chu ami mora lain le wok nan ka mang ta te renga ni kha ka thin rim boka si huai an du tok to la aron ti chuan alo thi fel hne to kher mai le ka chon hi ma chuan thil phutwar hi noin asahat hat chu are ngala a hil ngal duak in ka hrebok singama chuan iron beng rang lu tuka kan lo beng man lo che ni tin in thiam lo mel tak chuan aron soya ke chuan a holu tuk hei pem satlia mai ni hi kalau ti saka kanui ver bok min chuan mel tak hian ka dara beng thakin naktu khobar huna kan khuwa kan hrualu tong che min tia kan hole ta ni zanlama chuan min chuan tho chu soin an rile luwa kero lasinala tuai tirte kha mithlain ka suang tu nerama kalau cheng le veng to si huaya chuan ka dara ron ben thuk pa in lasinula ringot ngai tu asu tia anui vur mai bok ka ngai tu na te hi an hre themoni kanui ve maya ha dam zai relin zan hun chu kan mang le ta ni khualo war chuan an kholamalu tur chuan kanin pu cha ta kan hlim tlang hlum kher mai kanin pe hnuwa chuan mual lian tak chu zuan khumin an kholam chu kan pan ta an khuwa kan lu chuan mi pui chu an lo tam hle maya palian em mai hian mi lo mu chuan alo nui huwa mai bok katlang wal te u local ro kalo lo ma cheu voin hian in tan roi ro pui takabua sai sakdon chawani hati chuan mi pui chu anaw dur mai kanin zuilu ta nula mel thatak tak pon lo oma mitin mai chuan mi lo thlir thup mai ni an lalu ni om tak mai hi lo oma
nula dang ho laka chuan hmel tha filor takani lasi nula te pawh khan hmel thata chuan tluklo takan ni kalo en le wang thina si huai chuan so kan lalpa nu puile kan lalnu si khumi ni so hatia a hmel tha kher mai ka ti chuan ani sa chu melboi du su kan lalpa hian a thadu mayang che nula ho so mel zok ro atia kamel hleinem ti pa chuan ka ba en lea ani point milo en ve chi abok min nui varavara kalo nui let ve tok mai bok ruai chu ro pui takin kan kil ta anuam kan titlang khop mai ruai the zowa chuan kan pathum chuan lalpa chu min kolu ta min chuan thu te a soiluam hnuwa raldo tura in pe ngal turin min tia lal chung lura khuwa trantlang na si ho runa tum thua soita ti chuan a khonula te chu kolu tin kan du thlang tur zo min tita ni singamale si huai chuan an du ber chuan thlanga keiro in ka thlang ve talo thung an du an thlan hnuwa chuan kaltirin singamate unaw po a chuatira lalpa chuan voin khan kanupui hi idu ti ka hredai to lo maron tia ka phudeu zok mai a thin rim ka hlau ema wang chuan lalpa i hresuala niang ka tia ani chuan hresual lo ve lausu nang chu kamidu zong takania i chan ve hi mihring ania wangin kanin dona po hian a hmashruai tua ka da don che ni chu wang chuan kanupui po hi zanina chuan ibula karon tirang atia makti takin kaina akut chu benga tlangwal pakha chu lo lut bok ani hi omna tura wa hruai ro atia tlangwal len chuan kan chuak dun ta ni chupa chuan iwan nei hle mai kan jinga mi tu ma hian kan lalnu hi kan mutpui thei reng hleinem nang chu du sakbi kini hi lom hle ro min tia kaumna tur mun kan thlen hnuwa chuan min chua san le ta ni kamun na tura an siama chuan kamua raldo tur kan ni dan te ka ngai tu neu lai chuan thom ri rek ka ria ka hoi chua chuan reng jing huailal nu nge mai chu alo ding reng maya ava han mel thate lul mai em kalampan chuan lui varawari na ron kala ka zona thlen chuan dingin ain thuam na chu a hlipa kabula chu ron mu ve ta ni thil thleng tur chu ngai tu to ve mai ro nuam danglam takhi ni ringot maya jing kholo wara ka tho chua chuan kabulamu po chu alo om to lowa kain siam fela ka ba chua chuan kaute pahni po anlo om le reng to mai minlo nui war maya lalpa chu ran chuakin ole kalolram chunga ka khole tuidu takteu voini hian kan mel ma hlun do turin kan kal don ta nena wa change turin du sakna ka hlan cheu atia an outdoor dur mai bok tuna mel ma te do tur chun pakal to ro le hati chuan kan chuak ta ngala reilo te a kan thlenga nasi ho chu anin ring lo lai be kan ni boka an he khau khop mai ma se an lalnu ni om tak hian tiang ron lain si huai chu aron kap thatop maya si huai lama chuan kabatlan pheya min en reng chung chuan a khural tatop maya thinrim takin kabatlan pheya kahma dinga piang te chu ka that ve zela khapa kha man ro mihringa ni kha hantia chu vele molmak tak hi kalama anron vom pheya ka kut chu ain phuar ngal tok mai bok ka ke po chu a phuar ta ngala singam tin ka awa aron tlan phelai chu an ka vele ta ni ani po chu a khural ve ta tok maya thinrim takin ka aw ruaya min phuar tu chu phel katuma ma se ka phel thei de lo mai lasi ho chuan an nor let ve ta tak taka ani pa te aron thleng ve bok nen karal be puite chu an tlan cheta dum mai le an vai mai chuan min ngai saklek lo chuan an hota ve khloma ke chu pu pakhata min hruailu ta min phuar nai ro an phel du lova an lalnu chuan nang hi mihringi ni te ro min tia ka chang du lo rum taka melin tha ka chak tak zet thu ka hrila ani chuan engtin nge ram huai ho khan an thunun thei chea min ti le po chuan chan tum na kala nei chuang lova me che pakhat chu kolu tin ka mu chi a chu
ka thin rim na zat ve don chu abo ngal duak thei he nu hi tu dang ni lovin lasi in bual ka bi thak zana an duat ti hriat taka an chul heu hewi ngei kha nia an lal nu chuan he nu lai hi nangma ang thawa hring mi ni hi ha ti chuan mak tin kameng bial kok kok mai le enge thilom zia tia kan zo chuan loin kom ro ha tia chu nu la chu kabula ron kal na in min mel wang wang mai le a chan chin chu he tiang hian a soita ni ka tet line kan thian hawin luya kan kala ti chuan luya kan kal chu sakhino te hrui hnuka tang kan hmuwa vaman tumin kan tlan pheya ma se kan hoi chhuale chuan karom na chu alawin thak ta hlok maya a hnu loka ram huai nura le tlangwal ron kalin min buma pu ka min hruain ei tur min peya min timu hil ta ni kan har le chuan zan lo nia kan chuak ta kan hmalama lasinula pahnih lo langin min hruai ho tur thomin hrila chuti lai chuan ram huai min man tu pa kha lo langin lasinula te nen chuan anin sual ta ni ram huai dang pahnih aron then bela min thlo bo puyan tum lai tak chuan miron man manin kan thian pa pakhat chu an thata kan thian nu po chu ram huai ho chuan podarin kero lasi pakhatin min thlo bo pui ta ni a hnuwa kau min rile danin ka thian pa satwanga po chu ram huai ho chuan a thin le ko chung anei saka thangluai ero ni khohrela wina oma an hon pui ta ni ti na soya ka har chuak ta jok mai le lasinula mokati kha ka thian nu thangruali kha alo ni reng mai ni chu ruali thangrual tin ka kowa aron meng phok ve ta kaming hriamo ati chuan ke hi thangluai kha ka ni sin ram huai ho khan an thil ti theina ta min pe in hetiang hi kaloni ta ni ka ti chuan min ena amita tangcham mit tui chu aluang nge mai bok miran bo ta thlop maya ithi ve ta dei mokati sin hati chuan keipo in kalo tia lasilal nu churon lutin min phuana chu aron phela thangroli chuan ka engkima nei hi engkim min zertira ati chuan kalu chu kalo bu ngata lasilal nu chuan indu phot chuan mihringa in pahnih hian inom let le ve ve theiania ti chuan in khothleng kan thla bokang cheu hatia ruali nen chuan kanin en wanga ka duwe katia ruali po chuna du thu chu lo sei ve a tuya chuan ke chumin hnima tui vot vekamo ka ti kha alo sakher mai le analutuk tin ka waka chuale mai ka tum lai chuan lasilal nu chuan nangma sual thil ti theina om zong kha lak bawi du chuan tuya khan akan ral veka ngai ni hatia katuar luita ni anat ema wang chuan ni khothelawin kalo om manan ni che kaniang chu ka harle chuan pangparim tui chem hian minlo huala kamutna chu nimhring na nai mem mai hi lo nia kabula chuan ruali chu alo thu ve renga ka harti a hriat rual chu milo nui var mai aba han mel thate lul mai em chuti lai chuan lasinula dik tak mel thaim mai hi lo luta ron nui senin kha ino panlaya ibial pahual chu aron harve theita mo haron tia ruali lai mel chu asen tai tek maya chunula bok chuan ruali hian ino panlai tang to khana du dai to chea hetianga kan bula om tak nuwa po hian mule che chak thu a soireng zela hatita ni anui sen pa boka ke point ka du thina long ka ti chuan ruali chuan ron en wata ani le tuna aron tia o kala du reng che ka ti chuan thu chuakin ka thil ton dan zong te ka hrila ngai no mati le maya ani po chuan a thil ton dan ang kim chumin hril vea chumi hnuwa chuan chaw kanei ta ni ruali po thil ti theinan pek zong chuan la huai ho ron ki le ma nge in mishing te omna chumin hruai an tum ta chu ka ti chuan chaw kanei kham hnuwa chuan ruali en kol awunaw te bik partin ching le var parite chuan min thla ta kan khuang e a chuan kum tam tak hnuwa kan loi lu ta ruali te na chuan lut ma sa in engkim chu kan bo atanga tanin a soi ta veka chumi hnuwa kanin lama kan vakala engkim chu kan soi ve bok
hreum ta berero kan thian te pathum kan ruala an lo kir ve thei ta lo kha ni a tawi zawngin ke ni pawh thla khat kan awm hnuah palai tirin kanin nei ta tuna chuan fanau pawh nei tawhin huai ho leh la si te tih buai phak lo hring nun hmangai na par chu kan chen dun ta ni.